Chibai ule, zirlai kan zir ho hmain membership chungchang kan sawi lawk ange. Video hi member join leh join lo tan a en theih reng dawn a, amaherawh chu kan zawhna te kha comment lamah a ni emaw tin request chutiang lampang hawi chu rawn buatsaih la tih kha membership join te request leh zawhna chauh kha ka chhangin ka rawn ti hlawhtling dawn a ni. Amaherawh chu video erawh hi chu kan zavai a entlan theih turin a awm reng dawn tih kha engemaw chen chu maw ah chutiang chuan kan entlan theih turin a awm reng dawn a, members only tih kha chu a rawn awm dawn lo tih erawh kha chu ka sawi lawk thei lo va, ah tun atan chuan kan zavaiin kan en ho thei ang a. Hemi hma chiah video atang khan kan zir apiang kha thiam nghal zel tawh tur kan tih kha aw. Ziak teuh mah ila video te pawh download tir tuar mah ila a taka kan zir loh chuan kan thiam tak tak dawn chuang lo. Chuvangin kan zir chawp zel khan thiam tawh tur a ni. Ah a hmasa khan hming inzawhna te chuan nang han intih letna te, kum engzat nge i nih, class engzah nge i zir han tihna te nih kha kan la thiam em aw. Chuan vawiin ni ah chuan hei ruah te a sur a, khua te a nuam lo em em mai a, ah hmun tin deuh thaw a nih ka ring a. Vawiinah ruah a sur a han tihna atan aw, vawiinah ruah a sur a, aaj Barish hui. Aaj vawiin barish ruah aw. Vawiinah ruah a sur a han tihna atan aaj barish hui kan ti ang. Aaj barish hui. Chuan tlai lamah te zan lamah te vawiin a sur thu. Vawiin khan ruah a sur a han tih leh hnuhnawhna tur ang chi ah khan aaj barish hui thi. Thi kan tih khanin past tense hun liam tawh a mi. Amaherawh chu vawiin khan kan tih chuan vawiin ni vek a, a sur laia a sur thu, a sur tawh loh hnua kan sawi dan atan maw kan sawina tur atan aaj barish hui thi vawiin khan ruah a sur a kan tihna atan zan lama kan sawi dan tur te pawh a ni mai thei maw chhun lama a sur thu le vawiinah ruah a sur tihna hrim hrim aaj barish hui han ti ve teh u le. Aaj vawiin barish ruah hrim hrim sawiin aw. Chuan sur tih kha sur tihna hrim hrim thil sur hei ruah kher loh pawh thil a surin a sur a, thil tam tak tla kha a surin a rawn sur a kan tih ang chi kha sur hrim hrim hi baras a ni. Baras aw baras. Mahse ruah a sur tihna atan khan khami kha sawi tel kher a ngai lo a nih chu. Vawiinah ruah a sur tihna atan aaj barish hui. Aw, vawiinah ruah a sur a, han sawi teh ule. Aaj barish hui. Umm, vawiinah ruah a sur tihna aw, vawiinah ruah a sur, vawiinah ruah a sur a, aaj barish hui. Kan thiam nghal em? Aaj barish hui hui tih kha chu thil a happen maw thil happen thil thleng reng reng kha hui tih te hua tih te hui ka tih chhan chu ruah sur hi a nu a nia ruah sur kha a nu a nih vangin hui thil thleng kha a pa ni ta se maw a thlen dana kha emaw thil thleng kha a pa ni ta se hua ka ti ang Aaj barish hui Vawiinah ruah sur. Thil pakhat te pawh han sawi fiahna atan hianin sawi kual teuh hi a ngai thin a, lo ning lo ila aw, a chhan chu Hindi hi Mizo tawng anga chumi chu ka tihna ka tihna tih ang kha a ni ve lo va, a specific lutuk a ni. A bik riau hian a awm thin a, chuvangin sawi kual duah a ngai thin. Aw kha kha kan hriatthiam loh chuan kan hmang sual dawn a nia, chuvangin ka sawi duah thin. Vawiinah ruah sur a tihna kha han sawi leh teh ang. Aw, aaj barish hui. Chuan vawiin khan, vawiin khan maw, vawiin khan ruah a sur a, vawiin khan ruah a sur a mi kan va hrilh na nih chu. Vawiin khan ruah a sur a han tih na atan aaj barish hui thi kan bel a nih chu. Vawiin khan ruah a sur a, chu ka sawi khan zan lama chhuna a sur thu han sawi nan tan, han sawi na atan te. Aaj barish hui thi. Vawiin khan ruah a sur a, chuvang chuan ka lo kal thei lo va kan ti ang. Aaj barish hui thi, isliye main nahi aa saki. Hmeichhia kan nih chuan. Aaj barish hui thi, isliye main nahi aa saki. Vawiin khan ruah a sur a, chuvangin ka rawn kal thei lo a nih kha emaw ka rawn kal thei lo va han tihna atan. Le, kan sawi ho liang aw. Ngun deuhin lo ngaithla ila chuan sawi kan tum ang. Aaj barish hui thi isliye isliye tih chu chuvangin maw chumi avang chuan hemi avang hian tihna maw chuvang chuan tihna isliye main nahi aa saki hmeichhia in aw. Aaj barish hui thi isliye main nahi aa saki. Vawiin khan ruah sur a, chuvangin ka lo kal thei lo a, ka lo kal thei lo a nih kha han tihna atan chuan mipa kan nih chuan saka kan ti ang. Saka tih kha kan hmang ve thung ang. Saki ah khan sak tih lai te hi thei tihna a ni, thei. Vawiin khan ka rawn kal thei lo va han tihna atan maw? Chuan hei a English ang tak khan han sawi ve leh dawn ta ila, C-A-N, can ang kha a ni aw, sak tih lai tak kha. Chuan mipa in in sawi dan tur chu, Aaj barish hui thi isliye main nahi aa saka in ti ve leh thung ang. Isliye main nahi aa saka. Maw? Chuvang chuan ka rawn kal thei lova han tihna atan. Aaj barish hui thi isliye main nahi aa saka. Chuan sawi dan chi hnih awm leh. Hmeichhe in kan sawi dan turah chuan a awmzia chu a inang reng dawn aw, vawiinah Vawiin khan ruah sur a, chuvang chuan ka rawn kal thei lo va tihna tho kha Hindi in sawi dan hrang a awm a, hetiang hian a sawi dan pahnihna tur chu, Aaj barish hui thi, isliye main nahi aa paai kan ti ang. Aa paai, pa tih lai tak kha maw? Pa hian awmzia pahnih a nei Hindi ah hian kan peng leh lawk ang a, pa tih kha va chhar tihna te a ni, va chhar maw? Hei chin dan tha lo va chhar tih te. Chuan pawisa tla va chhar maw hei found ang chi kha aw. Chuan heta pa ka hman hi chu thei tihna tho kha a ni, sak nen khan inang chiah maw C-A-N can tihna tho kha a nih chu aw. Chuan aaj barish hui thi isliye main nahi aa paai kan ti ang hmeichhia in. Chuan mipa in aaj barish hui thi isliye main nahi aa paaya kan ti leh dawn a nih chu. Vawiin khan ruah sur a, chuvang chuan ka rawn kal thei lo va han tihna atan aw. Ka hma lamah sawn ar a rawn khuang al al a, ka en leh zeuh zeuh thin a, eng nge maw en leh aw in lo ti mai thei. Chuan umm kha kha a lo ni ta a, vawiin khan ruah sur a chuvangin ka rawn kal thei lo a tia. Chuan umm a vawt lutuk tihna, Bahut thand hai kan ti ang, a vawt lutuk, Bahut thand hai. A, ka la tih than lo vangin ka lo sawi leh teuh dawn tlat. Nichin ami kha kan thiam em? Kan en lawk ang. Vawiin khan ruah sur a, chuvangin ka rawn kal thei lo va tih sawi dan hmasak zawk kha han sawi dawn lawk teh ang. Umm, Aaj barish hui thi isliye main nahi aa saki hmeichhia in chuan mipa in saka in ti ve leh thung ang a. Kan sawi dik em aw? A sawi dan pahnihna kha han sawi leh dawn tih ang. Aaj barish hui thi isliye main nahi aa paai. Mipa in aaj barish hui thi isliye main nahi aa paaya kan ti leh ang. Kan sawi dik em? Umm. Thiam tum ang aw. A free a free in kan thiam dawn chuvangin thiam kan tum dawn a ni. Ahh le tichuan ahh A vawt tihna maw? A vawt emaw a vawt lutuk, a vawt tihna tawp thand he. A vawt tihah khan khaw vawt aw. Thil vawt sawina atan thand kan ti lovang, thanda kan ti ang. Thil vawt sawina atan entir nan thingpui ka lo in dawn ta a maw? Thingpui a dai tihna atan maw? Thingpui a dai. Chai thandi he kan ti ang. Chai thandi he, thanda a awm a, thandi a awm bawk, thil vawt kha a pa leh a nu a zirin aw thanda, thandi, chai thingpui hi a nu ni vangin thingpui a dai, thingpui a vawt tih nan chai thandi he kan ti ang. Chuan chai thandi he, chuan khaw vawt chu thanda, thandi in kan sawi lovang, khaw vawt chu thand a ni, thand. Vawiin chu vawt lutuk, aaj bahut thand he. Maw? Vawiin chu ruah sur avangin vawt aaj barish ke vajeh se bahut thand hai. Thand chu a ah khan kan va thleng lo vang aw. Aa barish ke vajeh se aaj bahut thand hai. Vajeh tih kha a vang tihna aw vajeh. Umm because of tih leh reason maw thil a chhan leh avang kha vajeh se a ni. Chuan aaj barish ke vajeh se bahut thand hai. Vawiin chu ruah sur avangin khua a vawt lutuk tihna a ni. Han sawi ve teh u. Kan sawi pe leh phawt ang i. Aaj barish ke wajeh se bahut thand hai. Han sawi ve teh u le. Aaj barish ke wajeh se bahut thand hai. Umm, ruah sur avangin a vawt lutuk. A leh thingpui a dai tihna atan engmaw? Chai thandi he. Chai thandi he. Tui erawh hi chu maw hei tui, pani, water, kha chu a pa ni vangin thandi kan hmang lo vang, thanda. Pani thanda he, tui a vawt. Pani thanda he emaw tui vawt tihna atan thanda pani maw thanda pani. Khua sik leh sa lum leh vawtah khan maw a vawtah khan thanda kan hmang lo vang, thand maw. Bahawt thand he. Aaj bahawt thand he. Vawiin chu a vawt lutuk tihna. Chuan khawlum kha kan lo sawi leng a. Maw khawlum kan sawi leh ang. Garam tih chu thil lum kha a ni. Maw thil lum. Entir nan, E chaw chu a sa hle mai. Khana bahawt garam he kan ti ang. Maw khana bahawt garam he. Chu khana bahawt garam he. Chuan thingpui a sa lutuk chai bahawt garam he kan ti leh ang. Chai bahawt garam he. Chuan ah Sik leh sa lum ve thungah khan sik leh sa lum, sik leh sa maw khawlum kan sawina atan khan ah garmi bahawt he maw a lum lutuk garmi bahawt he ah khawi emaw hmun maw khawi emaw khua khawi emaw state a lum zia sawi nan waha bahawt garmi he Maw? Waha bahawt garmi he ah chutah chuan a lum lutuk tihna atan garmi kan hmang ve leh ang. Sik leh sa lum ah khan aw khaw lum sawina atan garam kan hmang lo vang a, ah bahawt garam he kan han ti mai thin ni. Tia kan bahawt garam he kan tia a dik lo. Maw? Bahawt garmi he kan ti ang khaw lum ah chuan. Chuan thil sa, thil lum maw? Chaw te engmaw material thil lum thil sa ah khan garam kan hmang ang a, khawlum ah chuan garmi kan hmang ang. Bahut garmi he maw bahut garmi he kan ti ang. Ahh vawiin chu lum hle mai aaj bahut garmi he maw aaj bahut garmi he kan ti ang. Vawiin chu khua lum lutuk tihna atan khan chuan le vawiin chu khua lum lutuk tihna kha engtin maw? Umm, aaj bahut garmi he. A nih leh thingpui kha a lo sa ta lutuk a. Thingpui chu a sa hle mai. Emaw thingpui a sa lutuk han tihna atan engtin maw? Umm, chai bahut garam he kan ti ang. Chai bahut garam he. Chaw te a lo sa lutuk a. Maw roti te kha a lo sa lutuk a. Roti bahut garam he. Maw sabzi bahut garam he. Chuan ka kut a kang. Ka kut a kang. Haath jal gaya. Thil a sat lutuk avang khan maw in kut lo kang ta. Mera haath jal gaya. Hmeichhia pawn mipa pawn kut hi a pa ania maw. Ka kut a sa a ka kut a kang tihna atan Mera haath jal gaya. Jal tih kha kang aw kang tihna te alh tihna te. Mera haath jal gaya. Roti bahut garam he emaw khana bahut garam he. Pani bahut garam he. Ahh Mera haath jal gaya maw a eng pawh kha a sat lutuk avang khan i kut kha a lo kang ta. Mera haath jal gaya maw. Tichuanin ahh kha kha a lo ni ta a tun tum atan chuan le ka hriat theih chin chin aw ka hriat theih chin chin kan revise lawk ang. Ahh vawiin chu ruah sur a han tihna atan umm aaj barish hui chuan vawiin khan ruah sur a tihna atan Umm, aaj barish hui thi. Vawiin khan ruah sur a, chuvangin ka lo kal thei lo va, han tihna atan hmeichhia in. Aaj barish hui thi isliye main nahi aa saki, mipa in saka in ti mai ang a, tiraw? Aw. Le a sawi dan pahnihna kha. Mipa sawi dan tur kan sawi hmasa ve thung ange. Aaj barish hui thi isliye main nahi aa paaya. Hmeichhia in pai kan ti ve leh mai anga tawpah khan. Umm. Chuan ahh khaw khaw vawt sawina kha thand a ni thand maw thil hei keimahni in vawt kan tih thu maw boruak a vawh thu kha thand a nia. Thil vawt kha eng nge le? Umm thanda thanda chuan khawlum kha garmi aw garmi chuan ah thil lum thil sa material te object te hei thil reng reng va a sa a lum va sawina kha garam umm garam a ni chuan kang kha kang alh sawina te. Jal a ni, jal. Kut kha haath maw? Haath. Chuan umm thingpui a sa chai garam he. Thingpui a dai chai thandi he. Aw, tui a vawt pani thanda he. Chuan umm tui vawt tihna hrim hrim kha. Tui vawt a awm em? Han tihna atan. Thanda pani he? Thanda pani he? Tui vawt a awm em? Chuan he tui hi a vawt em? Han tihna kan peng leh lawk a, kan belh lawk. He tui hi a vawt em? Ye pani thanda he? Ye pani thanda he? He tui hi a vawt em? Han tihna atan khan. Umm. Le tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt ang a, ah video leh pekah zirlai thar nen ka inhmu leh theuh dawn nia u.